Ole kachanila kalau lomle fekacheu tuntumat chuanin Doctor Who series zinga episode pakhat In the Forest of the Night ti chu kan thir ho vele thung do na ni a movie in tan na chuan pa upalam le mei cheno panghi pon lama boruak thiang lim hip tura te thovenan hantuma pon an han chuak che tia chuan an thil mu chuan a thong ngal hle London KHAWPUI ZANKHAT sa loka KHAWPUI lun le traffic tam tak khalo bo vekin ngot cha tak maya chuan alo chang ta dai building sang tak milim le an ro lu then khatte chu khoya tanga local nge ti po hriat lo thingkung sang tak chuan alo khu bo vek hi alo ni chung thil thleng an han mu chuan mishing te top na ni tur lo thleng ta ti po an hrethiam wat leilung chuan a thil nei te mishing te shremnan chu let le atum mek sin dot le chuan news sang lo langin thingkung lo pung hluai chu London a chau alo ni reng lo khovel mun tin maya chuan mu turin alo om khovel mi puite barak khai hle in an thil mu chuan oi lo hle a mun tin maya chuan ral kheldar an vota emoti mai turin an buai mup to mai thingkung tam lutuk tire tur chuan ramchen khat United Kingdom po tiamin halral mai chuan tumdan ani sin tot le chuan Clara le abial pa deni an lo langa an pahni hian zirtir tu ni in no pangte chu museum lama zan riakin hun an lo man pui ani khowarol chuan an bungruate in khung felmol molin ho zayan han rela no pang pakhat chuan thinglai tak mai an mu chuan ami tala ngal kher mai a in thua thip na lai chu lian takalo senin pakhat chau alo ombok chu akumza chiarnan po an mangfo an zirtir tu nu Clara chuan om zia shemap lo chuan thingkung te tana kum thakum chin chiana tura alo ngai ve mia om zia ero ni chia lo ma se arin dan shim ero adik mel ta viau mai kong KHAWPUI omna an thlen chuan guard chon kong khar chu honan tuma ma se alo sak ngang mai azama ni te chu an ringot chumit nuwa deni chuan ano pangte chu pui tura shil ngalin atopan hong thei ta sham ponan han chuarwal chuan an ka hau mai an thil mu chu thil thleng thaya po an ngai lo an khopum pui chu thingkung in alo lua khat vek ti chuan mu ve ta shil hai hle in Clara chuan ma putarpa kha bevat putarpa hi ani na taka chuan Doctor Who alo ni reng mai alien ni in universa zin kwal thin alo ni Clara hi a thopui lo ni nge in thil kher khan tak te chu an lo chui chuak dun to thin bok Clara chuan doctor chu a om hnai lo zotin doctor chuan o tin alo chang wat chu baka doctor chuan ama chau ani lo thu le mei cheno pang mek nen an ni thu Clara a shil bok chu vele Clara chuan maklo ti hle a chan chu mep chu azirlai te zinga mi ni in an zinga ve tur lo ni nge chumit nuwa Clara chuan deni chu engkim shil ngalin mei pan hre chang to lo chu amo phur tua an hanin pule nak chutia an han in hau nak lai chuan thil zia ron lan belin mep chuan ril rulama har sapna alo nei thina chuwang chuan damdoi po ei tir thin ani nakin dewa chuan Clara deni le no pangte chuan mep hruai kir tumin doctor nen chu an thlengta a omna hmun tardi santi chu alo ding lu amai chumin nuwa no pang pakhat ruby chuan thingzar chu lo thliakin ahma an muang in thua thip lo om tamia lo chu makan ti hle chung chu a upat zong chut nana an man thin ani awangin an hrethiam lo hle bok chuti lai chuan doctor chu lo lang ve hlolin a chunga engma a om ve lo chan chu ZANKHAT thil thua alo pian chu awanga ni thua ron shil fia ta hloma chu vele deni chuan thil thei lo ani thu alo soivat ma se doctor chu a channa ngaya la changin ice age hun laya ni rei lo te chunga vurin khovela tua mangkhan
thingkung ten lal an lo shot ve thung ani hi tia shilin fiam thu deuh pa chuan GH sakalu lo ma cheu ti te chuan an tlang au puya chumi hnuwa an vaya tardis lama in suan lutin puitling hoin thil thlen dan hriat tuma an buai map lai chuan no pang ho po khol thil vel chu en nuam an lo ti hle chuti an buai mup lai chuan doctor chuan no pang lem siak pakhat tun hun nena in mil tak mai hi a mu chuak ta hlol mai milema chuan ni chu lo thin rim hle in thingkung te chu lo en vak ti lo langa an en zo nu chuan doctor chuan lem hi tu sia nge tin a zot ngal vat asiak tu chu tu dang nilovin mep nge kha ani ti po shele zel chumi nuwa mep chu an savaya zong ngal chuk chukin ma se an zinga chuan alo ve ta hau lo mai an mu tak lova chuan tlera chuan doctor chu pan hnain mep chu no pang dang ang ani lo thule angai tuana a o hriat thin thu nen lam chuan a hril ta ker mai alo in tan da chu mep u nau nu a bawa tangin ani nge chu thuan hriat chuan doctor chuan mep dan chu lo hre chiang hle in mep chuan engthil emotak a hriat thule shilfi alo tum ve reng thin ti chu a hrengal chap o a hriat thin po chu mihring o nilovin engthil emo hian ron bia ka tum thin alo ni chu wang chuan mep chau chu thingkung te lo pian chuat chan lai mu bera hruai thleng thei om chuna ni chumi hnuwa doctor chuan o chuan enge a soi tia tlera chu zotin o lak bona na dam doyan 80 thin thu alo hril chuan doctor chu alo thin rim ngang mai no pang thu soi ngai poimo tok lova te chuan a pu nge ti chuan phone chu en sakin a sonic screwdriver mang chuan a hriat thayang zong a en le chumi hnuwa tlera nen chuan mep zong tura chuak ngalin deni le no pang te ero tardi sa an hnut chia thung nim bukara an kal mek lai chuan an zon tak maya milim lian zet mai ron tluin ma se an lo in sa seng man lo tlema an pher lo chawani nature chuan in dawa puang tak takani chuan mishing te tan chuan dam chuangai na om lo ti chu doctor chuan hre chiang hle a hriat lo ero in do thlen chan zok chu ani nakin dewa chuan maybe phone lo let bal chu mu in an char ngal vat an nu chui thei turin alo siam ani chu an ring ngala an han vale deuh chuan an rin dan po chu alo dik ngei mai a tiffin box le pars chuan mule ta zela alan dan chuan map chuan khoilai emo a hruai thlena tumani mel viau mun dang lo langin map chu alo lang ve thunga kalkonga chuan sut var vek alo in thuam te chu mu in thingkung chu halan lo tum mek ani athil mu chuan ti hlau deuin kongdanga chuan tlan chewat nakina chuan doctor le tlera te po chuan chutlai mun chu lo thleng ve in ma se chung ho chuan an him sok nan an lo not kiang thuaya chumi hnuwa thingkung chu hal tanin ma se atna pakhat te po akang lo chumi omzia chu thingkung naran ani hau lo ti na ani doctor chuan thil thlen dan chu mak lo ti ve hle in ma se aman thiam thuaya thingkung te chuan oxygen che dan chu an lo control tlat ni in oxygen tel lova meya om theilo awang chuan thingkung te chuan an kan mai lo nan oxygen an lo chua lo ti na ani thil omsia chu tiang alo ni taka chuan doctor po aron har deuh kok mai mep lim siak te chu han en non le in chuta mu chua tak chu thingkung te chu an mel ma an ni lo ti le an ma ni chan him tum tu te so kan ni ti chu ani tuna an ti turom chun chu mep zon mu vat ni in thingkung ne na in som da thuk tak an nei awang chuan an be se na nei chun ani chuti an soidun nak lai chuan chingne u thoman hret atlat mai chu vele tlera chuan londona chingne u thom hriat tur om tamai chu makalo ti hle doctor chuan lo hril fia in an hnai tak sa huana tanga an tlan chua thua lo hril chuti mek lain mep chu chingnia te ne na lo in nang chingin rang takin atlan che ngal vat a che thom hria in doctor le tlera po an tlan ngal thuaya atopa thir le ne lama chuan an vapmuta hlol mai ma se chingnia te po an lo la tlan ve sel
an ron bay man chep te in mep chon kong khar mutahlo mai le rang takin at suak vat mase an himta ti na ero anilo eng tiklai po at hirlen chu la ron zuan khum thei reng an ni thina go tlanga an om mek ti sia in doktor chuan hlau mel pu reng reng lo tur te chuan an shille mase na lo thok lem lo atopa chingnia chu an ron suang ta nge a mase an mani beita chuang lo chuan an tlan setlang ta dai doktor ate ho po chuan an lo she thiam lo hle an laka changa lau taka an tlan setavek mai chu an oi lo lek lek mase an mani wanga tlan chian lo ni reng reng lo Bengal tiger lian zet mai chu thirlen ne lama changa ron kal phei ta chem mai le tuna chuan an him thei po an ring to lo ani mase chu ti lai tak chuan deni le no pang ho chu ron lang ve ta lawin sakei chu an ron ti thai nuwa akal kiang ve te khia mai chumi nuwa an han in fin khom le ta ka chuan i tha em te te chuan an han in sot kwal bora chuti lai chuan mep chu mak tak takin ron omle ta tlat alan dana tang chuan alu chunga ran nung thlok vai kian tum ni om takani chutiang alo ni ta ka chuan ruby chuan damdoi pele mai tura lo ti in mase doktor chuan alo khap vat shilfia ngalin mep chu engthil emo in ron bia ka tum mek ti le damdoi an pe ani chuan an ti top ngal tur thu aron soibok ron soi zomin o chuan tuna an din mun khir tak lagata alak chu thei thu aron soibok ani chumi nu deuh loka mep chu tan le ta chiamin midang po chuan an zui ve ngala tan zerin mun khoro tak thingkung po ommu mal lo na hi an fathleng ta hlol mai ti chuan mep chunga an mi ta fu thup lai chuan mep chu aron tong chuak ta a u naw nu ene bela bo nu chuan mep chuan alo zong char thina mase a u naw nu chu a mu zo lo a mu chua ta ke ro o kha lo ni in khovel pum chu ram go cha taka an chan tir ngai thuan lo shil chin chumi nuwa doktor chuan chung o lo chuan a nar beran zo chuan mep chuan a chana taka lo shepik mai lo chu wang chuan chan na mu be sein doktor chuan a sonic screwdriver chu a phor nuwa mep chu an tin wanga ti chuan lo bechin tu chu a lo lang ta dumde ang taka moi taka lo thlok nuai main chumi nu loka mep taksa mang chuan midang te hriat turin an ron tong chuak ta heng ho hi thingkung te nun na nar ber lo ni in kum tam tak chung an dam theya kum khwa po ani mai thei an na ber chu khovel chiat vek theina laka ta ven himani tuna chiat na lo thleng tur po hi ni zung chak tak thil nung tor zo lo tur khopa chak chuan khovela ron thleng don hi alo ni doktor chuan lo she thiam lo dewin mep chu an hne na an ron tir lo chu zotin mase an tir lo thuan lo shil chu thuan soi zo rual chuan eng te chu ron thimin mep chuan chua zalen ta nakina chuan tlera chuan doktor chu va pan nain khovel chan him chu idi thei nge yangem ti in a zot mase be sei lo dewin doktor chuan sual na chau ka hne thei thil ruat sa lo thleng tur ve reng chu dan thei ani lo te na lo chang an be sei na chu chaw to hle chuti lai chuan tlera chuan ngai dan ron nein no pangle an mani chu tardis manga zin bo daya chiat na lo thleng tur pum pel chu ngai dan ani ti chuan tardis lampanin an vathen chuan tlera chuan in no pang tu ma in an zui lo tur thu doktor shil le ta dai an nu le pa te chu phat sana khovel danga zin dai chu an thei lo ani thilom zia chu tlera hian ngai dan kha alo ti mai ni in doktor chu chan hima du wang le hunin herkwal dana chuan midang song aya apoi mo zok wang ani mase doktor chuan alo du bik lo lei chu a khovel ani ve tho thu lo shilin tlera chu a kianga lo kal ve zok turin ati bok amai ro chu tlera chuan alo du ho lo achi le kuang singa dam chuak nung berni chu alo pei vak lem lo ti chuan no pangte chu kal shangin doktor chu ama chawin tardisa chuan a omta sin dot le chuan doktor chuan a hnu chui lai chu alo chun chom le mela
atil mu chuan chuan a thawng ngal hle a chan chu ni zung chak tak lo thleng tur chu a hma dai to a lo in tran to wang ani ti chuan no pangte lam chu pan vatin tardis lama a hruai kir le ta vek ta chuan engkim chu hril fia in thingkung te chu chan him tu tak tak an ni thu soin kum tam tak chung khovel an lo chan him to thu a soi boka chiatna lo thlena piangin mun tin maya chuan ronin larin chiatna lakata khovel an ron chan him thin entirnan tunkaska blast sangkhat zakwa pariata thengle sangkhat zakwa somthuma kuruka impact brazil a thleng te khan mishing chu timang vek thaian ni mase chu tiang thleng lo tlat achan chu thingkung te wang ni in khovel puma thingkung te chu an lo tang ruala boruak in lumlet dan chu lo thununin boruak chia le hlo om song zong an lo ti nep wang alo ni ramgo cha pui te chuan oxygen thahnem tok tak ron chua in airbag ang mai chuan khovel chu aron tuam khata in dai dan na bang cha tak ang mai lo ni in chiat na lakata alo veng him thin ani nakina chuan tera chuan museum a an thing mu chung chang kha ron soi chuakin a in thua thip na lai pot chu alo sena an mu thin dang ai chuan a lian fe zok bok chumi omzia chu boruak thalo tam tak kha thingkung khan hun rei tak chu ngalo hip to wang alo ni chuti mek lain deni chuan sarkarin thingkung te chereu tura pol sang sanga tir chua thu aron soile tanol mai chemical hlo om tak chu man tumin chu chuan thingkung chu chople chilena ti hlum ngal thei ani chu thuan hriat chuan doctor chu thinrim ta hle in mishing te chan him thei tu om chun ti chiat an tum meka wang chuan ma an lak vadangai ti po hria va nei thlak takin mobile network te chuan na an la thok reng ti chu muta hlo mai ti chuan khovel pum mu ata na thu thon chuat chu atum ta a chu vele mep chuan thu shatu ma sabberani awanga aman thon dara du thu ron soin doctor bo chuan remalo tia chumi nuwa no pangte chuan thu thon dar tur chu lo phuanak nakin doctor po chuan khovel puma communication device to phot chu lo hek vek bok engkim pai felani nu chuan map chu atong chuak ta athu soi chu khovel pumin lo hria in mi de chu lo chi ai mai lo tur chuan shila chu baka thingkung te chu lo tin reng reng lo turin a shil bok thingkung te chu an thian te an ni thu le khovel chiat na tur laka chan him tu tur te an ni thua soi tel boka mi puite chu mani in thewa tom tlat tur chuan atile atu soiti top nan a u naw nu enabel chu lo let le ngei se ati hle thu a soitel bok chumi nu loka no pangte chu pon lama chuakin an nu le patenen chuan an han in mule ria khovel chu a him rengem ti po chian ani lo awang chuan an hun nung chu an mangai te ne na manan du ani maybe nu po chuan thu thon alo mu chuan rang taka fonu omna lampan fatin avakwa chot mai an kalma in doctor chuan no pangte chu ni chung lo kallai space atanga muan du le du lo chu zotin ma se an chung te bula hun man an du so ka wangin an lo nara cleara chau chuan doctor somna chu pomin ma se no pang ho him taka an thlen huna chau chumi nuwa in thlanan cleara le deni chu inform sewin no pang chuan an lo nui dar dar sin dot le chuan doctor le cleara te chu space lama kalin khovel lampang chu an thli renga chumi nu loka ni zung sa tak chuan khovel chu ron tuam khat pup main ma se doctor lorin lockdown chu adik ta chia khang thingkung tam tak te khan ni zung sa tak mai chu lo hi pin an lo ti nep tel tela te chuan a topa phei chuan thingkung te chuan hne na an chang ta zo ka ni ti chuan chu mi thil thlen nuwa london khopui chu thlir dawin thingkung te po chuan an hna an zo ta bok nen zoi chuan an bo ta zela chu mi nuwa tlera chuan heng thingkung huai sen tak te chan chin hi engtin tak soi zelang mo tia ron soin ma se doctor chuan thei ngil vat an la niang tin ron chang thon thu ro pui tak tak te po hriat an hlo chun zom lo ang bokin
heng thingkung te po hi zoi nan chan chin ala tham ral tel telang ala she om chun te pon no pang oi mut na thon thu ang leka she to in atopa phei chuan theihngil kum khua ani to do na ni chu mihring te thiam song takani sia nakina chuan mei ple anu po sin kong dangdai takan zo nuwa an ho vele ta a chuti lai chuan mei chuan hnim buk kara tu emolo om rengan mu chuan a phur kher mai ti chuan a movie top na chuan hnim buk chu borua ka tham ralin hun rei tak chung lo bo to a unaw nu enabel chu aron lang le ta ani ole ka video clear tu song te in sa vai chunga kaloma video dot le kanin mule cheu don nia mangcha vekule